rap sung channel ah hian kan lo lawm a che he channel ah hian thungai nom tak tak ron ti chhuwa thin tumani a khongai taka min lo ngai thlak saka like comment le subscribe te min lo ti sakzel turin kan nge na che personal description a achan chin shim soina SS le khapoimo atanga hriat July ni som pakwa sangkha sakwa somthum pasari ami asan lam fit nga le inchi som alu te kola alenzong inchi som ni pani a phekhok bun tok size number riat le chanve SS le khapoimo January sangkha sakwa somthum pakwa atanga hriat asan jong fit nga le inchi riat le chanve te kola alu lenzong inchi som ni pani a phekhok bun tok number ko le chanve a korhak tok number somli pali Nurenba khwa oili seni an October ni somni pasari sangka skwa somli paruka ari ko tatanga hriat asanjong fit nga le inchi som lutung deuh le mai cher deuh ke kwal teng tong samdum hlap le tlem deuh nar sei deuh le zum deuh red road nar cover deuh mitmeng dum pol lam moipan deuh le toy tak chip mak reng damdoi ina medical certificate record bu November ni kwa sangka skwa somthum pali atanga hriat asanjong fit nga le inchi riat le achanve phekhok abunin ari zong paunja somnga pali athom no hak lai te ne na bukin mitpol rem rom samngil tak le dum hlep flop distinguishing marks ataksa achin chiana mu thei chang sang October sangkha ko somli paruka oili senia ne na tanga hriat amit veilam nuaya inchis khatle chanve asei serlang chiang vaklo om kumsang ko somthum pahnia aluru mun hnia ke aha chunglam pahni rangka chakronga tuamin asiam tir chuba ka aha tam tak siam chop ani bok damdo in medical certificate record sang ko somthum pali atanga hriat kumsang ko somni pahnia ataksa aser om ti damani kumsang ko somthum pasaria medical certificate record atanga hriat aban ding lam ru atliak chuba ka inchi khat vela sei anak ru veilam som na vela oma akiu veilama sera ombok kumsang ka kwa somli paruk kuma October tha a uili seni an he na tanga hriat SS officer zong te ti angbokin aban puam veilama re theilawa an chin chiana milem le thu injia ka om virus personal particulars ani na sang SSA number kum sangka kwa somthum pani atanga sangka kwa somthum pasari pali panga pathum pani paruk chumi hnuwa a number thar chu paruk pathum pasari panga pani nazi party member number pariat pakwa panga uili seni an kum sangka kwa somli paruka achan chin asoi athu soidan kalmangte a ophoi dan te atong sang thiam tele tildang tam tak achan chin azia katang te a an hriat te chu ani manasi talmia le Ezra asi ta chuan kene ta chu April ni somni paruka an muta chawa an pathum chuan an na tho dan tur chu an soi hova kar manchoya ho tur an mamo masaber dona kar an nei hnuwa San Fernando lam ngai ven ngala Ricardo Climena te thi thlai tan ngal tur chuan thu an titluta ani hemi hnu ni ni khatliama ehu rivivi po in Buenos Aires chu alo thleng vele ta a local dan po ehu rivivi a chu abwai thak kher mai salom dani an le khapoimo Israel atanga Roma aron hlan hnu in thona ticket achang lova Lisbon atangin South Africa ramkal tur thona chu sit achang thei ta chawa thona chunga a hanlu chuan Music asi ta po chu thona chuan om ve ni ti a hrek ngala amaro chu in hrengai lo om takin biak po in belovin anin pel mai maya Buenos Aires alo thlen po in engkhuange ti po a hrelo mai ni lovin a thlen na hotel an mingziak na tur le kha a mingziak tura hotel clakin a hanti chuan a minga theihil tlat mai peka Buenos Aires a hian passport le ma ming dang dai manga lo thleng ani awang chuan a passport a ming chu a theihila hotel lo dong song tu receptionist ne na chuan a passport kara lekha pakhat zep anga insoin a ming chu a passport a chuan ava en le te a inziak lut ve ta ani chumini chuan alo thleng masato te ne na in mo na hun le mun tum ni an ruat loka cholpo nei lovin an nu chui chu an chun jom zui ngal zela chumini an en thlak ruk dan chungchang thu
hetiang deuh hian keneta chuan harela Israel ramala om hnen a report a thon ngala glimena chu ala oma arang thei angbera ama man hi kan ti tha ang tuna po man mai thei turin ka in pe reng to ani ti in he thu harelan a han shat chuan a boy kher mai ati tur chu task force a tel ho te kal tur a thupek ani to a chumi ma chuan ti tur ala neya thona special flight kal tur chu akim thei angbera thuam tulin a sia a chu wang chuan a tul huna enfil vat thei turin Israel mechanics chuang tel ve ngei se midang lam tak an phur ho don awangin ramdang mechanic ho roi achor arem don lova asir kadema chu thona trumdan le thlo chwa dan tura atul ang zong zong kengko tu atan kal turin atiboka an lo ro sa to angin kedema omlo hlan chuan dan afner chu ama harela le thona pol in kara palaya lo omri se tin leura dotan ipo kadema rual hian kalve ngal tura in bua sai turin atiboka harela ri ruat dan chuan ai mana chu thona chunga an lak lu nu chuan thona khaltu te zinga pakhat angin an lan tiranga thona chunga na thok pakhat damlo anga Israel rama phur thlen an tumani ti chuan April ni somni pare sang khazkwa somruk chuan harela chu Jerusalem akala Argentina rama Israel IO anga kalve atuma wangin tunma a aloti thindan angin Prime Minister ava mu a chumi nuwa anupui le afate achibai le a karni kar thumlai athang bo mai thei tho shilin a chwa san le ta a athang bo mai thei tho shilin a chwa san le ta a chuta IGP Yosef Namias a mule a azin chwa don thu a han shil chuan engti tura jin chuak tur nge ani alo zota harela chuan ai mana zong tura kal tur ani a han shil chu anui aza hle nge a thotak deuh tak hian ai mana hi zong mu zo donin I in she tak tak emoni le ati nge a harela chuan engma fiana chu kanla nei lo na a adikani chuan ila shemayang ti in anin thla ta ani Israel ram achwa san ma che ani tlaya chuan atu ka kalmai to tur ani awangin a boy le zwala Argentina rama chuan mikhwal reng an ma ni chu min an rin hlel lo nan bank note dollar zabil an nei nge tur ani ti a thian ten an shila a driver hna chu tiang bank note chu lo boi pui turin a shila in leng te nei ba ka zanria kil puya mi so ma nei awangin kalmai peya han in siam fel meu chuan khwa awar tran to ani chumi zan chu atai war thak ani chu ti chuan April ni somni pakwa sang khazkwa somruk chuan Argentina ram pan tur chuan Israel ram achwa san veta ani po hi azin konga hian abuai teu khop mai passport lem mangbok ani awangin chu a passport lem an siam na pa chu thlona chuan atel ve tlat maya passport in ang ming in ang bok chu thlona thumuna chuan an chuang dun ta a hnuwa soile danin harera chuan Argentina rama him taka ka thlen ma zong chu ka ip treu rengani ate harelan talmia in lo lei moas tia anwa chu chulung in tang kol ruk nan chuan him tok lova a hriat awangin mun rem chang tang anjong ta ngala ni chin chan chin buwa hriat tirna oma piang te chu a thato kang em ti in an fia zela an duang an mu zo tak lo awangin April tha chunga zon mu lo hlavin an boi phili tanek nge a an nu chuilama an ma son dan ero alakal tuang zela harela Israel rama ala omlai khan keneta te chuan klimena chuan talukama nilovin khoilai mun a emo na thokin ni tin chuaka tlai tin a hun pa ngai a bas in roti zani pahnia a in lampanin a hong le zia ti an re chuak le ta ani ama ro chu eng na nge a thole khoi hmuna nge na a tho zong an la hre thei chuang lova me ni kha sang ko somruk pathian ni chuan harela po Buenos Aires alo thleng ve ta a thona tum huna ehu revivia a hmuwa ma se hriat ngai lo angmain biak po belowin bus in khopoi lam apan san ta ngala a thlen na tur hotel a thlen lai chuan ehu po in aron zui lut le man to a apol te advance party mason dan toite a shil nu in bolfai adu boka chu hotel bul thing pui dora lo ngak turin ati a ehu po chuan a chho asan tari a in pe fel nu chuan harela chu ehuanen chuan moas lampanin keneta motor chuan an kal ta ngala keneta talmia uzax ale Ezra te chu an pali in an lo oma
an na an be zui zel dan chu chip char taka angai thak nuwa ana tho na le an in kar mun fian rel lai bera klimena chu man angai tur thu le man ani nuwa Israel rama an kalpui ma sia local leilok na mun tur chu arang thei ang bera zon mu apoimo masak ber thu ashila chu ba ka an la boy le na pakhat chu kar man thak fo angaya wangin kar ho man to si a kar pakhat ho man po hi dollar sanga anei tu te hne na deposit phota a ho man chu a hran la pek le ani a an ti chet lo chuan an pek kir le in an deposit chu lak let le thei chu ni ma se kar pahni pathum ho man kar pahni pathum ho atul thina wangin a deposit chu asang thei hle ani chumi tuma anin mu khom na chuan harela chuan task force ho an thian te po special flight ta tel lo ho zong chuan Israel ram an chwa san hlom arin thu le a then te phei chu Europa a mu nual to thu asila kar lo om tur chunga an lo thlen kim vek tur thu asila tin special flight in May ni som pakha sang ka som ro ka Israel a chwa san tur thu le ni som pathum emo ni som palia Buenos Aires a chwa san le dona wanga amma me ni som ayat lai lova klimena chu man atul thu ashil nu chuan tu nuai in mu khom le a hlo om to dona wangin thu anin shil duwa an palai tan manasi talmi chu an ruat felta ani asir kadema po in me ni khat sang ka kwa somruk pathian ni in Israel a chwa sana jor se atum phota chuta tangin suis thona a Argentina panin ain sana thona chu Geneva a achol phota chuta achol lai chuan tum huna chuan gabi eldata le eli uvalate mu a ma se anni po chuan she om poin an langlova chumi nuwa Rio de Janeiro a an chol le na chuan a haron lazara rampon lam thona kalthin pakhata manager tanglain alo ngak te anan mu chuan makati hle nge a ma se lazaran ama kedema chu lozom tura Israel ramatanga thu a mu thu a hanril chuan kedema po chuan an thil ti tur tlang poi chu a hril veta a ama ro chu tu nge an midu achu ti ro chu a hril tel ri lova Aharon Lazara hi Czechoslovakia rama piang ani a Indo poi panni na chwa vel lai khan kumsom mi vel ani a Nazi Polin Zunadwai chimi tuma an be lai khan ani po hi apa nen man an ni ve a ma se man an ni atanga karuk na vela apa ne na tang chuan la sangin mundanga an son bo ta daya chuta tang chuan apa le achung te chanchin engma a hre zui talova van nei na wang liao liavin Nazi tlom tur silai mulaka a himin a chuak thei ta shrama apa ero chu an that nge ni ti fiana nei lo ma se tun thleng hian a chanchin hriat tur a nei lo wangin Nazi ho kota a thi nia angai ta ani a chanchin a han hriat chian tak nu chuan kadema po in aimana man tura thok an ni thu a hrilta a Buenos Aires tum mun an thleng chia ti chuan an dan pa ngai angin thalatu pakhat hian mi khwal zong zong tha chu thona chunga an la om lai chuan ala mia maya Lazara chuan makati ba ka alau thong veu nge a tum huna chuan Eser Rosani le apasal an mu a special flight lo ngai ventur le lo boy pui tura Israel Airlines in asom an ni a abikin Buenos Aires atanga thok chuak du tur mi chuang te lo ngai tu tura an miroi ani a chuti lai chuan manase talmia lo kala kedema chu mel hriat lo angin ama le ama chu han in mel hriat tir nu chuan kom adu thu silin mithen khatin hotela anin ti fel nuwa thingpui dor pakhata an ngak ti asila chu dor address chu ape ngala chu an lo mu chuan e sertinu pa chuan mak an ti hle nge a tlaya chuan talmia hril na hmuna chuan a thian pa lazara nen chuan an kalta a harela alo ni a harela ne na chuan a thian pa chu a han mel hriat tira Israel ram a chwa san nu a thil kaldan kedeman a hril nu chuan atuk tlaya in hmule tur chuan anin thenta ani chumini me ni hni vek chuan zev karena po thona sana a man ruwa zong zong tenen alo thleng vele tabuka abung ruwa chu angai poimo hle ani ti amel ngun dana chuan a hriat theya manasi an alo nga na thingpui dor pakhata an omlai po in bungrua him taka ada na tur adu masak ber thu a hril nge a ti chuan mo aslam an pan ta thuai ani
ama atanga an lo ruat sa angin Moaz a hian atul piang thokin an cheng ngal bokang thilpoi mo lengai om leitura pon chhuati bak chu be pui thak ni thlengin lung in tang ang main zef achu chu ina chuan atom im tur ani ti ani a advance party ho chuan an en thak ruk chu an la chol san chuang lova ni tinin San Fernando lama kar sang man thakin Clement chu an la en thazui zela chuti pa chuan mitang da na hmun tur in fian rial le him tok chu an jong reng boka task force ho zinga chuan la thleng kim lo an la om bok awangin chu mi te chu an lo ngai chang reng boka ni tin talmi chuan alo muak thina ni chuta in pakhat lo ho tur chu an muta a ma se harela chuan du thu sam ala ting lova hria ta wangin adang zon thul chuang lovin chu in chu an lua ta thowa a hminga tira ti in an kot minga tan awang nge a tira ti hi lal in ti na ani chuti lai chuan thillom om vak lo an hre thara me ni thuma kedemale lazarate Argentina thona thunei tu ten an special flight chungchang an soipui chuan Argentina sarkar chuan me ni som pakwa a Israel thona in alo thleng tura an lo ruam man thu an lo hrila chu thu chu harilan a hriat chuan poi ati in Argentina thu lo chuan engma ati theidon boxi lo wangin an be pui thak tur chu ati sukuk pha theidonin a hria a ngun taka han ngai tu po in an midu Clement chu arang thei angbera man atul to in a hresi ma se an thona in me ni som pakwa a aron thlen chau don boxi awang chuan an tum an hlo champal the ni ti a hria a aril ru abuai hle ani amaro chu atopa ero chuan man an tum ni me ni som sangka kwa somruk chu an tum dan pa ngai anga kal tlang pui tho chu thaber dona a hria ta wangin engma atidang lam du ta chuang lovani amaro chu kedem hne na chuan Israel rama an ho te zong zong hne na chu chanchin chu hril turin acha thungani an du ange in atopa chuan an hmu du ang chu an hmu ta nge ya harelan ngun taka chu in a han en nu chuan lung in tang chu rei tak po kol ngai se a him tok nge yang ti a hria a alom hle a tira atanga kara kaladar kar ni kal ani a hminga doron an wa nge a doron ti chu thil thon pek ti na ani awa na chan po an ta na arem chan em awanga lom om ati awangin a thona pek ang hiala an ngai wang ani a task force housing apani kabi eldatale eli uwala te chu lo thleng tura an hun tiama tanga ni hnia an lo thleng ve chawa an lo thlen har em awang chuan an ngai alo thalo man hle to nge a kalkonga boina an tok dewa gabi chu athil in tura tur an lo telawangin thilova ruangin alo chuak theya elia la ale khapoimo kena boina tlema tok boka an lo thleng hlim phei chu an mel en reng poin an chaw hle to ani ti a hriat theiani ma se rei chol lovin chumini vek lai lama chuan an chet na tur an target area vel fangin San Fernando lama an kal ta thowa atuk me ninga chuan harela chuan dinaron e kedemarwa la kalve tura anti ma serem chan lo na awanga kal talo chu arang thei angbera local turin hilal an kor hne na acha ta a chumi nu rei lo te a salom da ne po ale khapoi mo hlu tak tak te nen chuan alo thleng vele ta boka ani po abong ro chi sang awang chuan kalkong abuai ve hle a abo pal a hlau bera chu wang chuan tum ni tum thum an chuan na chu ram sang atuma an chol po in a chuak ve du me lova aveng tlat rengani a thom noron kente tel lo chuan an hnai om zia anei don lo ti a hre chiang kher mai ti chuan tum hun an thlen atanga dar kar ni vel nuwa Moaz a aron thleng ta ani kedema Israel rama Argentina sarkarin an lo thlen hun tur asan sak thu a thon no chuan lazaranen bok chuan tum hun lama an kal le ta a an thona alo thlen huna an tum tir na mun lai tur chungun taka an enfel nu in an du na lai tak an chang thei ta a van nei thak hle in an hria chuta thona hong le lam tura passenger phur thei na tura phalna lak tum chuan thona thunei tu te an dor le ta a chuta Israel ramatangin an hun ron son awang chuan an ron kal thei ngei don le don lo an soi thei lo thu an ron thon na mu a harela shilwata
kadema hne na chuan ama a alo biak to angin chu thona company an director ho chu an mamo zia hrila ronti puitling ngei tura ngen turin ati a atuk me ni ruka harela hne na aron kal le chuan kadema chuan an ron chan na a an hun tiam an son chu an pom thei tak thu aron hrilta ani heti lai hian dania ve thung chuan moas a abung roron kente chu phelin a hna atan ve boka pindan le lama chuan zef an a hna a thok boka saloma chuan a le kha te chu a copy siamin hriat than thei lo top khoka ang le thumun chuan khol ha horop ang chia chein a copy theya a copy chhuah chu mi tu main atak ani lo ti an thelawang ti rin thei khopin ain ang ani amaro chu khol le damdoi mang ero chuan endik ni ta se chu le khaziak chu chhut ani lo ti zong an hrenge yang gabi elda chuan moas a hote na tho dan sang chu a han kan kwala arwa man ang che in thil alakal tuang ti a hriat chuan alom le a chumini vek chuan khopui chunga in pakhat leimai theya mi zot lai en turin harela chu akal thunga ngun taka a in sakdan le apin dan sang te en no chuan leimai chu tha in a hria a ma se Israel ram lam atanga poisaron kal tur ani awangin aman in pe ngal lovin anei tu hena chuan zoimuanga la in pek turin atia ani po chuan arem ti in acha bi po akol tir ngala khopui lun lai taka in an thang chu a hoten mak an ti dewa wang an ti dewa ma se ani ngai dan ero chuan lung in tang an kol rei dan tur hriat ani lova anrin aya rei dai an kol phei chuan an in lu ma sak te kha chu hun reya chuan a him tok lo jok ni in a hria ani chu an in thar chu a hminga ramin an vua a chu sanjong ti na ani task force ho zinga pakhat doctor telve tur kha alo la thlen velo wangin an lo thli thlai tan le ta a ni tina an target area an fan kwal pa in doctor lo thlen hun chu an ngak le hle to a chuti chunga an en thlak ruk dan april ni samni paruka tanga me ni ruk thlenga klimena khosak dana an mason dan chu hetiang hiani tlaidar sari le mini samli a tlaitin a thon an na thona tangin a hongze a tum khat chi adan pa ngai a bo chhia a chumi tumpo chuan mini som chawin a hun pa ngai a in a tlai ni alo hona piang in bus number zani pathuma alo chuang ho ze a ruti zani pahni a bus dinna thil zorna dor kiosk bula achuk zia chuta tangin ke in karibaldi ko thlera lutin an in apan thina ni harelangai danin ama an lo chana an man na lai turatan chuan bus atanga achuk nu a karibaldi ko thlera akal lain an in atanga hlawak lo laia ala om lai chu mi re na mun ani awangin mun dangruat po tulin a hrelo nge a hun dona la soi felatan ada tari ani mei ni sari chuan doctor po chu alo thleng ve ta a moas alo thlena salo male zef ate an ma ni na ve thoka uluk taka beiduna a mu chuan makati angreng hle a salo ma pindana chuan milem chi sang moi tak ziak le rong chi sang in choi moi tak ziak a in tar thle thua le sengai lo tan chuan lem ziaka e zong chi artist ani lo ti chu oi har sa tak turani chumini vek chuan beipui an thla khuna an man tur kar pahni ho tur an zonga nitam tak Buenos Aires a car rental agente an dor hnuwa an beidon trep to hnuwa hemini hian an du angkar chu pahni lai ho tur an theta a anei tu te hne na po a ho man pe in deposit ngai po an deposit fel ngal veka pakhat jok phei chu American all model ani a sangkha zakwa somnga pathum velami angchi kar thatak mai ani a euzex a phei chuan alom hle nge ani chu ai mana man na man turati ani a me niria ta tanga zefa chuan dorona pindan pakhat chu lung in tang da na turin asiam tranta a pon lama tanga rishiat theilo turin le police na anjon po a mu theilo turin asiam tranta a man rodu anga piang chu Gabriele ehuate keneta tele eliate chuan kara lamsak turati anni a eliati chau lo chu engma boina tok lovin khopui tangin an lo kir le theya
ma se eli ero chu a thian te kar enga hlowa wrong side zonga a motor alo her kwala wangin police in an ti dinga a license an endik chuan alo ti thler pal khanglang boxia chuta police inspector nena an soidun nuwa alo chuak le thei sham hiani a task force ho zong zong chu chumini vek chuan dorana chuan anin mokhoma man dan tur an relin an ruam manani ti dan pahni an ruam mana plan a chuan aman tu tur chu Garibaldi Kothlera karin roti zani pahni atanga iat som vela hla a anlo omanga he kar number pakhat na hian klimenate in lam a hoi turani a kar pahni na chu anma ni tranpui turin roti zani pahni a Garibaldi Kothler thlen ma iat somthum vela a ombokanga ama anman chunga amit tivai turin kar no pahni chuan engin a chhunanga chu chuan motor dang local po a en khal thei don ani thil fel lo le tran kho le na anei chuan car number pahni na chuan a thian chu hnain ava puyanga mun ral muang an thlen thlengin an hnung an zuyang ti ani a plan b a ero thung chuan car no pakhat na chu Garibaldi Kothlera ruti zani pahni hoi zongin an hunganga car number pahni na chu roti zani pahni a om thunganga an pahni in anin muton theireng dona car number pahni na ami ten bus atanga klimena achuk vele amit engin signal an pe anga chu vele car number pakhat na chu ti nun ani anga zoite akalin klimena lam apananga klimenan kongpui a pen san chia ti chuan abula car number pakhata chuan an potlu tanga chumi chung chuan number pahni na chuan motor dang te ti buai turin a eng chu a khap tir zuk zukanga ti chuan mun him lam an pan pui nga lang ti ani amaro chu me ni som ma a anin bua sai fel man don lo wangin me ni som ta na an hun ruat chu sonin me ni som pakhat zana tan an pot sei le a an mitang an pan pui masak beratan tira an ruat fel boka chumi atang chuan Kabia le Ehua le Eliza le Zef ate chuan an man dona an chet dan tur chu practical bein an zirtan ta ani atlem thei ang bera hun khoral thei tura mi in ring lo lai kara po lu dan le aka au chok man lova hup be dan te chu chipchiar tak le taima takin an zirin an ti chin ta tlau mai ani beipui an thlakna tur a thlen mani ni chung chuan in lo ho tur dang pahni an jon bel le a an hmu nu chuan pakhat chu a hming atan Eliazar an vua a hei hi pui thiam arona fapa te zinga pakhat hming ani pakhat jok chu modezet al vua le a hei po hi harela chuan ala du tok ta lo fowa mitang an kol chunga an bi ruk na atan chuan pakhat dang la lua bel le tha in a sia a an zong le a an hmu chuan a hminga kohelet an vua le a chu bible bu pakhat thusil tu ti na ani ti chuan an zawai chuan an omna in pa ngaya om reng lovin nikhat lek dana an in lua sang sanga chuan an in om thak zung thei to don ani me ni so malo ni chuan Zef apo in an in lua zinga long in tang da na tur bi ka an ruat tira apin dan pakhat chu tlai ni tlak don thlenga abe no in azo fel thei ta a tuna chuan ti tur tul zong chu pe fel vek ani ta ani amaro chu an zinga tel ve tur nula dinaro ni kha alo la theng ve ri lova ama chau hi task force housinga la theng lo om chun chu ni ma se ani na tur hi chu lo tlai te deuh po ni se ai mana an man nuwa an tan tir laia chole ei tur dang te lo siama lo en kol tu tur ani a an na a khai lak pha don chuang lo ani amaro chu ti lai chuan kede maten boina an tok ve thung thona tum huna chuan US spy plane en thatu thona alo tuma wangin an thona special flight tumna tura an mun ruata chuan sipai anin tlar put maya chu US spy plane chuan an mun chu an ron lua chia mai helo ni a chu wang chuan kedema chuan harela hne na po mun dang an jon angai thu a hrilta ani harela chuan engpo ni se beipui kan chhuah hnu ni khat nuwa Israel rama hong le phot maila thona local tur chu iron ho le don nia ti chuan thil tul zong i han buai pui nga langa chumi ma chuan heta atum na mun tur chu
kanta na rem chang lai chu ti fel masak ero angai don ani chu ati a kadema chuan an thlo na chu beonos tum mun kil le lam top tum mun lun lai taka in lian pui atanga yat zanga lai hla chu tha a arin thu le chulai chu Argentina National Airport huang chunga ni awanga an ma ni thunei na bok ani thu asoya anin then taria a omlo chunga a ai o tu turin lazara arwat fel ngal bokani me ni som pakha sang ka kwa somruk cho lo thleng ta a kabia ehua kenetale esra te chuan an kar ho mamo to dona an hriat lo te chu anei tu te hne na pekir le turin khopoi lama an kala an pekir le nu chuan kar pani che an kol to a chu ba ka me beipui thla ka an man na ber tur kar dang pakhat khopoi an thu ruk nen chuan pathum che an nei to ni chu an ro man angin pani te chu beipui ta na man tur ani a pakhat ro chu atul pianga manatan an rizapa kar dang an ho zong te ro chu an pekir le ta vekani chumi tuk jing fe a chuan harela chuan a thlenna hotel chho sanin thingpui dor vela te kwal waka Argentina ram khu henglai Mizoram te angboka thingpui dor te takte te tamna hmun ani a harela po chuan thingpui dor pakhata minute nga bak omlovin a inson kwal zela chuti lai chuan khwa achia in thli a thovur vur renga harela po chu a hritlang na sa in alu po ana thin hle a ma se a thian te a hril du mi alova chumi tu ka zieng taka awak chhuak chuan ti har deuh song in asia ani chumi chhun chu ei hun lai chuan beipui an thlak ma a in mu khom hnung ber tur chu harela chuan restaurant pakhata akova chuta chuan kabia ehua kenetale talme tenen chuan chhun cho an kil hota a chuta an thu soi ho chu an mi man tuma chu an man thuta a han tal chu tlan chuak thei palin lo ngai palta se engtia ti nge thaberang ti ani a an ro man dan chuan kar pahni in atlan na lam le khala kar che man ngei tura tur ti le lo manin mi in a auri atanga chan nga ya om thu lo sha in lo zui ta hlau sela kar number pakhat na chuan a hnunga ron zui tu kar number pahni na chu alo nga kanga an mitang chu kar number pahnia an hlang lu tanga kar number pakhat na chu in herin aron tu te tok zong in atlan le thungang ti ani an chhun chokil ho chu chhun dar nia an zawa mani ti tur le chan pual theu hranin anin thendar ta hloma anin thendar ton chuan an hmaba ka nako tak an lati tura van nei na le hlotling ngei turin du sak na tongka a in hlanin anin chibai kwal thlia hlomani beipui tel tur zong te chu tlai dar ruka tira a in mukhom turati an ni a chumi tlai chuan beipui tel tur zong chu an thomno in bel le an le khapoi mo zong te chu thlakin thomno dangin an in thlak veka an le khapoi mo salo ma siam sak athar thiau chuan an in thuam ta ani an hmel te po an in siam dang lam boka man hun atana an hun tiam chu thimhlim zandar sari le chan ve ani daruk le chan ve a han ni chuan tira atang chuan kar pani hi Fernando lampanin atlanta ngala amma sajok chu kenetan akhala an ho to pa chu kabi el neta ani akhal tu bola chuan zefa thu a asit nunga eliele gabi chu an thu boka chokar chu ani an mi man tur an man na tur kapchar kar chu ka number pahni na a chuan doctor le Ezra le ehua an chuang thunga ehua na khala abula Ezra athu a anunga doctor chu adam doi ipkhain athu boka ma se ip chunga ero chuan doctor dangte angin damdoi pa ngai ozong a om thung lo an be pui thak turata na an man ro poi mo hlirin akhatani ti chuan chung kar pahni te chu an tum lampan chuan an tlan zela roti za sum ko pasari le zanni pahni in kara an om lain an dinga ka number pakhat na a chuan an man ro poi mo ken zong chu an da ta veka antum na mun an thlen meu chuan zandar sari le mini somthum panga ri to a antum ain minute nga in an thleng tlaya amaro chu bus number zanhi pathum chuan adin na mun alo la thleng bik loti an hmu chuan an tlai deuh to po chu poi an ti ta chuang lova ka number pakhat na chu roti zanhi panni atanga ya som vela hla Garibaldi ko thlera chuan klimenate in lam hoin an hunga ama chu hongin zef achu a chelai siam ni om takin a engine vel khoi chuan a oma kar sir vei lampanga chuan elia chu abiru boka keneta chu a ke hnung lambula chuan tarmit voin a thu boka ehua ero
chu a thut na hnung lama chhuata chuan bokin atuk verda thalang atang chuan pon lam ngai ven chuan a boka car number pahnih na ero chu roti zani pahnia luite pakhata leilon an do na le karibaldi kot thler ton tir in car lai taka chuan climena lo ho na lam kong hoi chia chuan ading thunga car number pakhat na nen chuan yat somthum velin an in hlatani an hnung lam yat som pahnih vela chuan motor lian truck pakhat thia in hung boka a khaltu chuan motor chhunga chuan eile in a bei meka he truck hi tun hma atang to an en thlak ruk apiangin helai hmuna hian an hmu ve zia tu ta nge ani ero chu an thelem lova ti chuan car number pahnih na po chu a che siam ngai om ni om takin a chung an honga an buai pui tan ve ta boka chutianga an lo chan chung chuan bus pahnih a local to a ma se klimana thom reng reng an la shelova nakina chuan bus tang pakhat a lo tlan le a chuta po chuan klimena om reng reng a lo la lang talova an beidong ta dewa chumi zan chuan adan pa ngai angin klimena chu a lo lang don lo ani ang tia an ngai to lai chuan car number pakhat na bula om keneta chuan kongsirami local he muta a thim ema wangin tu nge ani ero hriat rol ani lo gabia hena chuan zoite in tu emo a local ania ti in a han hril ru a reilo te hnuwa chuan a hmu chiang theita a thian te hna chuan ama nge yani ti in a han hril ru ta a gabia thin chu a phurang to hle a ho te chu a han en kwala chemai thei turin an in ring vek to ti a hre thei ngala chuti chung chuan klimena chuan garibaldi ko thler ton tir alo lut tan meka kong koilai taka a oma keneta chuan kabia beng bula chuan akut kheng khatin a ipte a zen renga silai anei mai theiani elia ka hril done a han tiru ser sera gabia chuan hrilro atia tia alo chan chuan keneta chuan elia hna silaya pairuk mai thei thu chu a han hril le a chuti lai tak chuan klimena chuan an kar chu thleng ta a kar ma a chuan ading ta nge a chu vele anung lama tang chuan elia chuan an pana an zuan ta a ti dan pakhat mi an hnung lama tanga beidan sentry tackle anti mang chuan a hruizen ken laia phi o pa chuan a han pot zuya klimena chu a hnung tol dora chu tak chu a ngonga rekin aka chu puanin a hup sakta ngala kenetan silai apai nia rin thu a hril awang khan aban pahni chu a hrui mor lam chuan a taksa a hreng bettel ngal boka chuti pa chuan ti thlok a han tuma leia a han tuk chuan a thei angana sa in klimena chu atal waka zefale keneta ti chuan an puita boka a ke pahni a la in kebia chuan abana alo pot boka kar chhunga chuan an hnuk lut ta ani zef a chu sit ma a chuan a zuang lut ngala kenetan achung an hon chu alo chin ngal boka a chhunga zuang lutin atinong ta ngala an che tan hlom ema wangin an buai chung chu minute chan ve chung lekin mun him lampanin anin sa seng zui thei ngalani e huwa chuan thimjinga chuan eng angin nge an chet dan chu a mu theilo na a car number pakhat chuan klimena te in kalpela chak deuh maya garibaldi ko thler lun lampana atlan a hmu chuan thil om dan chu angai rot thei maya a car number pahnih na chu atinong ngala car number pakhat na zo lo lam San Fernando kong lama roti zani pahnia chuan chakfe in a zui ve ta ngala roti za som ko pasaria an kong zo a in fin le hnu chuan an ma a an thian te kar chak taka tlan zar zar chu an mu thei ta a chak tak bok chuan an zui ve ta zela chuta ma in nga na mun tura an ti a chuan an lo nga ka reilo te an ding zoka ti chuan mun him lampanin an tlan le ta zela car number pakhat chunga chuan kabia chuan a khopin klimena chu adowa zef a chuan a hmalama tangin akuta kolkengin akuta an hat a han wa saka chuta komalin ataksa chu an tuam hloma keneta chuan ibeng chena tal chho itum vai chuan kan ka phlumang che ti in wawa voi khatma o a chho ngam talawani an ruam man angin minute nga kalvela tira an la thlen ma chuan an chola an kara chuan car number thar thlak na plate antara tira an thlen chuan zandariat le mini samnga panga ani a an man atanga mini samnga a an thleng man ani chu an man na mun le an man chunga an chet dan chu ma pa mi ang hiani
tira an thlen ve le thir khuma mitang chu an muta ngun takin an phuar bet ngala a thom no zong zong an hli saka ton zaw le paijama an hak tira kabia elia le huaten keneta hovin ataksa chu an endik vela keneta le khanen chuan an en mil zela SS officer ten an ti anga an aban puama chin chiana an ziak tir ang chu an han en chuan ani bana ero chuan serte takte bak chu omlo alo zai re tir to ningei turani ale kha a chan chin ziak na ne na en mil zel chuan keneta chuan zo na azota ilukhum len zong size engzat nge a han ti chuan ani chuan number ruk point samsari pariat ati a ikor hak tok ti in zot le a ani chuan size somli pali ti in chang le a I phei khok bun tok atia number pakwa ani le nazi partia I member ni na number pariat pakwa panga she om takina changa engtika nge Argentina rama ilolu sangka zakwa samnga tunge iming Ricardo Climent keneta chuan I ombora indolaya accident ito awang khan ser o omtiro ati a hanzo le chuan ataksa chu a khur deuh hlawa lau thong mel tak hian o ti ringotina changa chuti enge iming dik tak auto haninzer keneta chu a han ngoi wangwanga chuta an mitang hne na bok chuan ISS number chu pali panga pathum pani paruk le paruk pathum pasari panga pani te hi ani em ti in hanzot le a ani chuan o ti bokin a chang le a ani le iming dik tak chumin hril ro le a han ti le chuan ani chuan kaming chu Adolf Aimana ani atita a hemizan hian harela chu a thlen na hotela chanchin ngai changin a meng renga anruam manlok angin an thil ti a buaina an to a an hlo cham chuan arang thei ang bera ron shilwat turati an ni a dar ko a hanrik po chuan engma thom ala shelawa alo ngak lui fan zel thova zan rei zela tuma an lo la lang thei ta chuang lova an hotel ngak tu te po chuan an dor chu khar zai an rel to a ani po chuan apin dan lampan tum chuan athil eile in man te a han pe a tuma an lo lan lo awang chuan an thil ti a an hlo tlinganga an boya wangin an ron lang man lo ni in a hreta a chutia apin dan pana kal atum lai che chuan kongkapuya chuan ehua le keneta an lo lang ta a an mela tang po chuan an na an hlo tlingani ti harela chuan alo hre thei ngal maya harela pin dana chuan an chhotlang ta a an chanchin chu keneta te chuan harela hne na an che dan zong zong te an shilta a chanchin anin shil zo a anin then le meu chuan zanlai apel to ani achun zom na hi naktuk zana ilo chang le don nya min ngai thak saka wangin kan lo me